o samhul pathlaninga zirtop ni kan lo thleng ta tunruma hian thudang lam deuh hlek tunruma Mizoram Sport Incentive Cash Award samchung chang kha kan hantar lang dona kan hantar lan na chhana po infiam mi te kan lompuina le kalphung thar manga enkol anni na zona mathlir dom tak mai Mizoram Sport ina nei mek wang ani in hei hi kan ti chhuat chan ani fiam thu ti takin kan lo hriat thin to kha infiam mi ati theile lo tling te an han ko khoma khovel huapa infiam mi te checha infiam mi ti tha te chanchin min lo hril hrepa ti te fiam thu te pon kan lo hriat thin kha khatiang kha tun ma kan lo kal dan thin kha ania sport policy te po Mizoram chuan kan nei thar ve to a chumi zul zu ani ba ka hei tuna hian sportman te tan sport person te tan mathlir dom tak mai sarkar hian a duang chho mek ania India Olympic sang ni somthum paruk mathlir chu Mizoram hian anei masapol ni in chumi tan chuan infiam mi engzat nge Mizoram hian a tho ve ang ti chu kan sport minister rilru tu ber pakhat ani bok ni in ama thu soile an malak na te po hian a lang theya Mizoram Sport Enclave Field te buat sei ni in sanele somthum paruk Olympic atana in buat sei na nia chu India ram state zinga chuan ati masaber kan ni nge a mathlir thui tak sport minister hian a nei ni in a langa hi infiam mi ten an chhor tangka ngei po han be sei te ang sarkar ma sa khan sport infrastructure lama theito pin ma ala a sport minister chak tak mai puro ba daro moi roi te malak na ka chuanam khop maya phulem pha ti te khatiang khan sport infrastructure ranga mason na lian tak kan na ya hei tuna hian kan hmang tangkai chhota meka ama ero chu ti chung chuan India ram chhunga Mizoram state kan niam ziate infiam mi hlotling kan nei lo ziate chu tun kan hei om love mizo te chu sport ngai na mi kan ni ti te football a kan thleng thuya chu tiang atiang ti in sport le mizo in kung kai na kan niam lo ziate kan in hril cham chi thina ama ero chu han ti tak tak te ang anin khai khina rala chuan India rama national games ti te national games chu soilo notice sport festival ang chi notice game a te po kan la niam zia chu za thlak lam ani zo kani infrastructure kan nei tha chho ve mek zel rual hianin infiam na lama mi hlotling kan cher chuak si lovani chuan chung kan infrastructure te chu a tha thlon mai tina hani don ani apoimo bera chuan infiam mi te hlotin na hi poimo lai ber chu nia chutiang thleng tur chuan infiam mi te po hi kan promote kan ti phura kan dom kan angai tak mewa chumi tan chona hlotling choi moina hi warzo ka kalpuya ngai khop mai heituna hian lian tham deuh takin chengnoi engemaw zat infiam mi hlotling ta tan sem chhu ani ta infiam mi te kan lompuya infiam mi hlotling he incentive cash award dong te kan lompuya hlotlin na sang zo kan chan theina ta na fui phur tu le ti phur tu an malak zel na ta na tangkai tak he cash award sem na hi ani nge kan han be sei ani sport incentive cash award kha December ni thum khan sem chu ani a Woodland Hills adar som le chan ve jing lam rooftop a khan nei ania zonuama ani nge a sport minister pulel nging lawa marin khwal lian ni na man pui nge ni kha pulel nging lawa mar sport minister chuan voin hi Mizoram ta ni chin chiat lak takania cheng noi som ko pali point pakhat pakwa jet mai infiam mi te ta na sem chu ani thei hi kalom tak zeta infiam mi hlotling te kalom pui tak zetani ati sport minister chuan sporta Mizoram din hundik tak puan zar ka duwa kan thomanat ang hu in le sport kan tuipui ang hu ero chuan kan din hunat niam tuna kan kaldan ngaya kan kal ring ani chuan ma kan son theidon lo ti alang renga national games a Mizoram din hun kan thlir chuan kan ro pui lo hle a somni pariat na kan ni phatroka India an hiam pol kan ni chuwangin kalphung kan thlak anga ya mason turin a bul thuta tanga tran kan lak angai le don ani tuna infiam mi te hi kan ngai tu lo ni lovin nakina kan medal ro pui tak tak dong thei tur kan buai pui anga ya empowering Mizoram sport noya games choi kan le zual bik tur pariat kan thlanga adang te po kan kaldan ngain kan kal thawang mase engem le discipline ange Olympic kan nei ti hi kan hriat angai ati hilai hi han comment le zokil hi thil poi mo takani sport a tui le thalai te dom kan tum kan ni rual hian kong mang nei tak le thlok vor tak kan ti chungai khop mai renga tirnan Olympics a India
alana chu tianga ti thatak ani don chuan eng discipline ange India chu a that eng games ange India chu a that ti te pawh kan thlir tel angai awm e football a ani chuan India chu khut a kan awma chuti lain hockey te ani erawh chuanin India chu khawvela a thiam pawl le tlar hmaluah tu ani ve thunga chutianga ni chuan Olympics a India tana khel thei tur chuanin hockey te pawh chu mizo tan chuan chance lian tak ani tina ni awm e tin chutiang bawk chuan games dang te pawh ni a chutiang chuan kawng hmang nei taka Olympics thleng thei tura kan thalai te kan be saya ma kan lak pui don ani chuan India ina Olympics discipline games a ati that theina tur le alan theina tur games kha kaini pana kan buai pui chat chuangai don tina ni pulal ngenglom mar chuan kan din hun hi kan pomanga ya Olympica te hian medal kan la be sei ngam lo tel phak ni chau alani chutiang zelin Commonwealth Games le Asian Games a te pawh ani veka National Games a pawh kan qualify hlei thei lovani kan mamo ber chu medal dong tu tur infiam mi promote mason na tura tho ani sport a hian tribal quota om velova chu wangin ti tak tak na nen ke ni aya thleng sang jok to te hne le khum thei tura kan in buat sei nga ya sport mason na tura rot na thlen du kan omani chuan kan dong reng thaya kan in huam em ani ati Mizoram Incentive Cash Award sani somni panga dong za thi an vain mi zani somruk panga an nia dong kop an oma wangin mimala dong tu zat chu mi zani som pariat an ni chung singa za som nga chu mi pa ni in meichia somruk pariat an ni Incentive Cash Award a hian sum fai cheng noi som ko pali sing khat sang kwa za kwa somni panga sem chu ania sport discipline rang som panga tengin an donga Incentive Cash Award dong hnem ber chu football ni in mi somthum pasari an donga pahni na chu arm wrestling atangin mi somthum parukin an dong boka pathum na chu muay thai ani in mi somthum pahni an dong boka ni kumina Incentive Cash Award an sema hian hun masalama dong lo discipline ten an dong ve ta veka kumsan hele somni pathum in thlan pha ZPM in an tiamangin Incentive Cash Award dong thei lo thin sport discipline ten an dong thei vek to bok hetiang ani theinan hian scheme hlui sangni somni pahni le athar sangni somni panga te mang kopin infiam mi te ta na ham thatna om thei tur lai manani kumsan hele somni paruga chuan Incentive Cash Award scheme thar sangni somni panga manani to ang Sport and News Services Department board say Incentive Cash Award sem hun hi khatiang kha ania infiam mi te tan chuan a thlamon thla khop mai hetianga infiam mi te abik taka hanin du sakna le hanin choi moina hi tunma khan la om lo nge an hrelo viau maya tianga infiam mi te an phur theina tur le an hmalam pan na ta na kan back up zia sarkarina ati pui tak tak zia hetianga pholan ani ta hi infiam mi te pon phur thar sotinarin omani soita gang khan infrastructure chu apoimo khop mai a number 1 te poni ome maro chu infrastructure nei thaviau si hian apoimo lai ber medal hum lo le amimal infiam mi mimal tin te hlotlin na om si lo hian kan tham ral ve thaya aboro ka kan tham ral ve theini ewang hian apoimo lai ber infiam mi te na medal an huma Mizoram ai India ram ai an o thei na tur hian tran kan lak chu angai ta so ti na ni hei India ram state dang han thlir hian Incentive Cash Award hian lo dong turu hlom khop mai an sem chuak na sa khop maya an bon hlom khop mai Mizoram hi hei bultran tir chau kan nia Mizoram len phei chuan khai khin chi rual an ni lawani chutiang khop chuan infiam mi te an vula infiam mi te ham thatna a hlotling te phei chu a cheng noi tel mai ni lawin amak ta duai te lovei bel chetelin an vurani kumsang ni la somni panga hian Sport Incentive Cash Award hi state rang ten an sem chua kan sem chua da ne roi nang lo viau mai te then khat chuan elite athletes te tan lom man sang takan pe a then khat chuan policy an kalpui dan an titliam de uleka tiang chuan an policy zerin ai nang lo noi bokani Maharashtra chuan an player te hna cheng ve bel chhani point pani panga sum an sem chuaka Mizoram a chuan a in an claim le de uleka Tamil Nadu hian vebel chhani chuang poisa fai han sem chuak bokani chutiang vel chu kan yagani nang lo viau mai Maharashtra hian ICC Women World Cup zoa khanin Smriti Mandhana le Jemima Rodrick te ang player te hna cheng vebel chhani point pani panga an peya Amol Jamundar Kotstan cheng noi somni pani point panga che tan pe bok hei incentive anga chiar tho ania an state chunga player hlotling le infiam mi hlotling te tan hian suman ren lo viau mai Andhra Pradesh hian Sri Charani ne na hlotlin na wang khanin cheng
veibel chani point panga chedan pe boka Tamil Nadu hian kumsane le somni panga February thla khanin infirmi somli pali hna cheng veibel chani point panga pahnian sem chuak boka Punjab hian World Cup champion Masaber meche captain an nei lompuina an cheng veibel chekhat chuang han lo pe boka ni Ministry of Youth Affairs and Sport chuan January sanel somni panga khan case award policy siam tharin sub junior level in elna atana case incentive apek ero atpai towa atibawa chess player tetan international grandmaster ani emo international master im angchi tetan chess lampo hian case award pek thin chu chess lama hian ti to pani thungani Olympic Games le non-Olympic Games atan po state sang hian incentive case award te po hi han pe chuaka state thren kha chuan Olympic Games atang chawin incentive hian sem chuak thungani ole soiturdam tak om thayo me he sarkarina sport lama ma alakna zinga incentive case award sport a ti thate ti phurna tur le choi moina arwa man hi infirmi te po hian an phur puin man son phangen be seila pulang hing lo mar Sport Minister hian nge soi hemi chungchang kai noya thu soi tengun takin kan ngai thla anga tuna kan soi le athu soi kan ngai thla ka tang kan hol zong omani chuan comment lama kan tar lang vele vek don nia Sports and Youth Services Department le Sports and Youth Services Department ha ka thopui zong te Mizoram State Sports Council ka thopui te infirmi chuanom tak local te tin boina chuan bikin kan prominent sports person puar wanal do le pu esmal som tu anga te tin media lama kan thopui tele voina local ten zawain chibai ka buk cheu ani voin hi Mizoram sports tan ni chin chiat lak takle ni lomom takhania chuti rual chuan voin chu thu khu moi lem loin ani na dik tak soi ka tuma ngun de ngai thak a thain ka khria he media lam poin local ka lom hle maya Mizoram sports a enge kan nia enge kan thlen chin eng tin nge ma kan lak ang ti ngai tu ho na nia man ka du wang ania kan infirmia chuanom ber India ram le khovel huwa pa loman na theite kan kalkhom nia hian cheng noi som ko le pali zet infirm na ti thaten hena kan sem nia hian eng chi ange Mizoram hian a thlen eng din hunang e kan din ti kan rian nam hi a thain ka ria chung te chu wena hian soi kan tum don ani he kan thlen ton huwa ka ril ro lo om chu infirm mi te hi kan ha em ma e chung ko har sa le background thaber bermi kan ni big lawa hetiang hun ma tha le nuam te hi kan phu ve thawa chu wangin hetiang ni kho he chon nuam le zola man hi thain ka ria nakuma patian in min thwai thenga nga chuta chuan in medal lak ve tu mula kan secretary ka lo ti puya tlai lama ti la infirm mi ati thana na chuan roi the ta pon phu ve a chuan nakuma thang chuan kumina chuan eng pon kan in chenga eng ma kha in chei dan thu ti khom lo nakuma chuan formal dress te insist ve taila infirm mi ta po moi le zom ta han kal khom thapila chuan so te kan enga zana a program mang ve thum taila thil nuam le tha zong infirm mi te nei lo tura mo kan ti big thina ni chi alo wa til pakhat che example kan soyanga ke manin kan ngai poi mo hian til hi apui mai hi alo nia kan le khazir line ne hu kan om thina Shillong a khwan Shillong ne huwa all Mizo Postgraduate Students Union in program kan nei chuan formal dress in thuam tur kan tia mei chi ta po puan bi kher tur an tia ke mani khan kan program kan ngai poi mo alo nuam mai alo ro pui mai kha lo nia chu tiang deuh chuan na kuma tang chuan in kan ti thei mai the ning po ni se rotna nia gala dinner te em kan ti thei lo point enge mo thil nuam le enge ni tunai tong in changkang le tha hi infirm mi te pon kan phu ve thawin ka ria chung te chu thuma kan sei du ani infirm mi te hlotlin na kan sei rualin voin chu kan thlen china tak hi soi ka duwa chu wangin mun dawin longai thaila thome India chu Olympica Athens Olympics a khanin kan ria ka ti pal Paris Olympics ani kuma gold medal la lowin kan hong ani ka kalna pianga ka soya Union Sports Minister bula po ka soya za tha ka ti thu te kan kaldani kan tha lo chuanin angai ren kan ni don ti te po ka soya Sports Ministers Conclave a po ka soya ni chu thu tho chu mun da po ka soya chu tho chu Mizoram po in kan din mun hi ani ta kan kaldan angai ren kan training dan angai ren kan fan position angai ren poisa kan nei sa te kan sem ko le in ti lom ton kan tum chuan kan thlen chu ti hi ni don aba kan ma so na om don la midang in lo be na sa sia engtin nge ma kan so nang ti kha kan ngai tu don ta ani sir idu waterproofing ku best சுரேஷ் சார் ஒரு சின்ன gift பிர்லா உப்பஸ் அஷூரன்ஸ் கொடுத்ததுக்காக இதுல அப்படி என்ன இருக்கு ஒரு வருஷத்துல வாட்டர் ப்ரூஃபிங்க்கு ஏதாவது நேர்ந்தா திரும்ப பெயிண்டிங் செஞ்சு கொடுப்போம் திரும்ப செஞ்சு தருவீங்களா அதுவும் ஃப்ரீயா பெயிண்டிங்கில் முதல் முறையாக பிர்லா உப்பஸ் அஷூரன்ஸ் ரெஜிஸ்டர் பண்ணுங்க birlaopus.com இல் क्लासरूम तो बहुत थे पर एक क्लासरूम ऐसा था National Games chu kumsang ni somni pani ma chen rei do ka pa ma
somni le patnia Gujarat an nei nia ta chuan Mizoram chu exam ngai kan ni kha somni le pariat na kan ni judo a gold medal kan la hlawa boxing a silver medal pakhat le bronze medal hi boxing le weightlifting a bak zong discipline dang zong hi chuan medal kan la lawani phot maya sang ni somni le pathuma goa ne ni le a kan din mun chu somni le pasari na ni India rampuma India chu Olympic a gold la lo kan ni kha ren tu ni ti chuan ta chuan India rama somni le pathum nak a somni le pasari na kan nia taekwondo min chan him le a gold medal pakhat weightlifting in gold medal pakhat silver medal la hi boxing le taekwondo changin pathum kan nia discipline dang zong kha kan la ni ni kha chin chi le phot tu ra ni dot le chuan ni kuma a kari kumina uttarakhana kan nei le a kan din hun kan thria teru somni le parian na bok kan to pa boxing a silver medal pakhat ania bronze medal hi boxing le weightlifting ania ti chuan hei puma zoma kan Olympic Association secretary hi kan ho tu pa zo nia an mang ang to ni to pa taekwondo hi gold medal patin ron la lawa khu tom kan han in choi ka nga kan in choi kan fe du a somni le parian na kan ni India rama mizo chuan in fiam na kan lom sports kan ngai na kan ti kan thleng sang si lo ni soi lo tur ber kan sports minister amai ro chu kan in chibai liam lema kan in choi moi kan in ti tel lai hian India rama po kan thleng sang lo ti kan pomangai infrastructure po kan ti zelang kan thei chin china kan poisa nei angin amai ro chu apoi mo chu sportsman te development ani ta a in fiam na chu to pa chuan medal telia ta te thina nia ta chuan kan din hun hi chiang ta kan pomangai ani he pudu da ka huwa a hun line Mizoram kha chen kha wrestling a champion na tinge India wrestling ta kha lo ti lo wrestling da chu Olympic nung pathuma medal kan lak na ne te ka uyang reng khop maya sang le na kha akhel than ho wei lo ni chi alawa a palian kha ni me a pateya po mani zela when abo hen wrestling hi nakita ka soidon empowering Mizoram sports kan thanjing ami ni medal la tu na incentive cash awu ta point kan om lawani wrestling chu India level ka soi ve se inding to mai the India level kan kai chon world level kan ne Olympic nung pathuma medal kan lak na ni chu wang chuanin eng hinge kan prioritize tu sports fan khat kha kan lam chian don lo chawa angai rengin kan da non chawa thren khati chu kan choi kang big non kan tingam don kan kalpung kan thak khet don tu na ngani chuan kan thleng sang don lo ni chu wang chuan kan ni na tak khati han kan chiang ta India rama aniam pol kan ni kan sports person te chun lar tu thla kan lak pu Instagram at kan follow Facebook at thil thrang thranga anuam kan tia ke mani level TV kan langa kan han in detail tel la hian ate na tak medal teli a chuan kan lang lo ni di po hi tu mai kan soi chuak thadu lawa soi chu angai tin zep thu cheng lo tu na medal la ho song song en tai la ke ma po hi kan in mol pho ni maya a effort pe tu chu a in fiam mi kan la ni ma zo le sport association te sarkar in nge kan ti lai po hi in deuh kan ngai kan thria chu wang chuan mai chu hat to kan ni ani na tak hi kan soi nga mangai in ka ria chu wang chuan engting nge ma kan lak zelang ti khat kan soi ngai ta a kan ti dan ngai reng kan ti in ma kan son don si lo wa chu wang chuan a bul thu ta train iti tran le mai te ang kan ti a tlai om lo wa kan tran lo hian kan tlai ni maya kan tran chuan kan tran hun hun a kan ti a nimin pia empowering Mizoram sports kan kick off ta train as training an nei me ka chu ta chuan discipline than bi kha atira chuan priority category A pariat kan thanga ni tu na hian pariat kan thanga abba kha kan enge ni kan mol suat chaw ni lo ma ro chu pariat kan thanga chuan ikhan a category rang rang kha kan nei don ta a category B a pakwa abba kha chuan category C kan ni vek maya ti chuan category A a hian thei top kan han chuanga chu chuan national games a min hnung thai thengem dot lea Commonwealth games a Asian games a chuan a to pa chuan Olympics India in sang ni som thum le paruka Olympics thena tuma abita Commonwealth games pe chu kan thleng don ti kha chiang ta medal po kan soi ngam lo kan tel ve thengem engting nge kan tel ve ang ti chau kha ni kan soi ni when I hian in fiam mi a po incentive cash award la thei kal khom na hian kan thleng sang lo ni ti in pom mai mu sports chu kan lom infrastructure le thil danga po poisa tam ta kan senga mai ro chu human resource development tlama hian in kan ti tok lo wangin athiam lo lom chuan amo pro tu chu keima kan ni mai a sports minister kan ya chu wang chuan tu na tang chuan kan changa thei top kan chua don ani chu wang chuan enga hian nge Olympic kan nai enga hian nge Asian games an nai enga hian nge national games an nai ti kha kan identify nga manga ya hei hian Mizoram State Sports Council a kan promotion fan kan nei pa ngai kha chu a khoi don lo angai reng kan om don duat bi ka kan nei don chu tian ni lo chuan in kan kal dan ngai reng ani chuan engma tak thleng lovin helai kan in lom supa khovel tereu te kan siama ke mania apona kan chuaka engma kan ni le thin si lawa kan tana ngai ta ni chung te chu veina hianin a soi na hun le mun ani em ka hrelawa amai ro chu soi nga mangai in kria ti chuan empowering Mizoram sports kan kalpui do na kum ria ta tanga kum som panga nia chan chu kan vision na kha 2036 Olympics ani awangin ta chuan in fiami tho ve kan du kan na ti chawani medal po kan na soi ngam lo ani a reality hi soi mai turania
Hey chen hi Mizoram om to Mizoram atang chuan pusi lang rem sang kan joint director le nula lang rem CME bakin Olympics hianin an la lut ve lo ni chu kan din hun ani chawa wangin a reality hi kan sei do na ti chuan empowering Mizoram sports noya hianin December ni som le panga hianin sports semi coach the training a level sang so hi kan nei le do na chu ta chuan khovel huwa pa mithiam Nissan Sports Science University Tokyo tangin Japanese pa Professor Masimitu Ito lo kal do na e pa hi achan chining ai no mangreng khop maya tuna hianin kimi Japan a hianin Center for Coaching Excellence a hianin Deputy Director ni Mega Anmani University a khanin tin chuba ga chuanin ni na thrang alo ne ya Anmani enge ni anzir lai bu an sports zir lai bu ang te po kha alo zia ka chu mai chu ni lowin ama hi professor sports coaching a ania ti chuan kan infiam mi te zir tir tu tur hian kan in zir pasador ni chu mi zo a chuanin danglam na thlen tir kan tuma voile khata atheng hal thu thut lawani point tle mano pangatanga kan kalzel dan hi kan ngai tu angai ti kha ni hey popular sports oma la football te volleyball te basketball te bigin lo ti taina amai ro chu eng hoi kan lam che don ni lawin a popular sports kan kal hum lai hian medal lak thi na lai oma hi kan lam chiang ti kan lawa example thadeu chu hockey ania hockey chu kan thria tu hockey a chuanin tuna po India mi pati man kan tel phak chuan Olympian kan ni chuan bronze medalist kan ni fur tamai ani weightlifting ate chuanin entirnan in mizozi nga athaber kha ala tok lawa India rama athiam ber ni khan Olympica a chak ber ni khan Olympic kan lut theya hockey a chuan athiam som ni vel kan ni khan kan lut thei do na chu ta medal ala nai boka amai ro chu a hockey a chu han vo china po hi han thai china po kan om tamang lowa mizo no pang chu football thiam kan thria volleyball thiam kan thria basketball thiam po kan thria mizo no pang wrestling thiam kan thelo ti chin kha om lo ni mizo no pang thalka thiam kan thelo no pan lai ti chin kha om lo ni chuwang chuan hei tun lai games nei tha tui ral games ate tui chang games ate introduce kan tuma kan ti chho meka kum thara po kan ti le do na chu tianga tanga kan ti back chuanin football te volleyball te basketball te khan puyen ngai lo ni loin an kal dan pa ngai khan a popular tok to a hockey te kha ba na kai ngai ni ta ni dom kai le zol ngai amaro chu hockey chau ni lo khan adang nakina kan na soyenga chu tianga kan ti chuan tu na ni lo nakina hian mizo te hian national games a po som ni parit ani sari na bor vel omreng lo hian ma kan son ve het hengem ti kan ril ro ma tun na ya sport authority of telangana sarkar tenen tho ho na kan han zia ka an hun marvel te po ku man the ve kan do na an zul hal lek nang in sports science thil tang an advance em maya chung te po chu amuna zo hu jon rol o an na khop maya kan ti ve le ani lo point kan ti ve tum mala ni le an ti me ka ain thau lu ka chuwang chuan engting nge kan zelang ti hit kan soi ho zelanga ma son kan tum do na ni import is weina hian chung thu te chu kan khiat sa ania ke ma ngei po hian ka soi fowa kan du tong do na nga weina ka cha du ber cheu chu sport association thuai tu hi chu kan in khom fowa kan in sa fowa ke ma ni sports khel thuwa ma son tumin thei ho pi chuang u ei kan ti thin dan pa ngai aya danglam hreta kan ti lo chuan kan result danglam thei don lo eng effort nge kan pek tharangai sports science chung chang emo talent han chung chang emo kan discipline kalphung pa ngai lo deuh hian kala thaim tin te po ngai to ngai tunai chu TV le YouTube thun zom vekin sports kan kalpuya popularize nan ti lar nan tha ama ero chu ma son nan enge ngai zo eng coaching hinge kan ti tak tak ngai ti te po hi kan ngai tu de hle ka ngai ti tha choi mo ta ya e kan han soitania in tharon viau nangin soi lo kha chuanin a soi na hun dang kha hey I platform try omin ka khelawa discipline trend khat ama incentive cash award dong thin lo te po kha an don thei dan duan ani ta a chumi nuai chon weina po yan kan dong do na a train chu adong them zinga mi te po kan ni do na chuwan chuanin e kan lom pui chewa heng thil zong zong kan soi hi politicize lo tur ania in fiam na hi chu sports chu ti hian akal rengang politics mo thil denga mo enroll kha arem lowa kuata po om lo tribal kuata po om velo na scheduled caste na kuata kan nei velo na ni India ma thiam ber ten direct kan in be na ni wangin a harem ema nan theng sang le mo kan ti to po hian ke ni aya lo pen lok local masa lo ti tak tak hi an om zel sia kan be tak tak ngai ni ti tu kina hian kan in remind le a kan in fui ani tom na tak tak kan sei du chu ngai tu na min sen pui turin kan som du chewa mingin sarkar ani na kan nei ani maya sport association try to the experience nei tak tak kan oma coach te po ani ya kan coach te po yan thok rim ani ya anti lo palanga kan hawang tilam ni lovin hey kan secretary te kan director te nen hian kan vil raga WhatsApp group a hianin an training am pe tak tak nge pe tak tak lo ti hi a tak tak hianin tukin zinga voin ta ya report hin on pereng ani coach te hi a tak tak a coaching peturin kan nge na ani po in tuai tharna an nei ve renga an thlen china hianin a sang em to
hei ai sang po in thleng theng ti kan base ya kan coach se impact no te po kan faka in tuai tharama son zel tur po in kan ngen boka ti chuan a feedback hi emo rot na suggestion emo in nei chuan in keima ne na po zia kin a thlen theya in trend khat chu in ming zia ka rem chang lo omani po in ming zia lang lem lo po in rom na te ka ron thlen ula mi hek na chu ka dong du fak lo wa soi sel ne ro chu kan dong the reng hei ho tu te hek chi hi no ma hek hian mi siam thalo mai ro chu kan ho tu te kal dana sport association ai mo sports department ai mo au mani chuan ming zia lo po in i thelu thei reng ani kan ne na po kan director te kan secretary te ne na po ti zong chuan tang ho tai la mi thiam te kan ron bokanga India ra ma hian target tuna chun soi du chi alwa enge mo tuna tanga kumwa tuna tanga kumso ma national games chu mi level thal chu akan soi le lo ko national games ka soya medal ka kan dream phalo in qualify lo de uvek kan qualify lo de uvek tuna hian kan na qualify mang lo ni top 8 ani wang hian har takani chu wang chuan itinge ma kan so nang ti kha kan ngai tu ngai he ram hian he nam hian kan ti ve tak tak chun ma kan som the kan ge mai nang lo wa ming kan soi hei arem chang boka minan thret yamula atom na atom thelo thina erwat luang awma ei akal na chon denika theng sang ne maya ban el ania ban el kan hu suat chuang lo wina po incentive ka so wan da tura kan jiang lu vek to hetiang ang chi mani kalna theng sang thei Olympic sports a hanin nei nang chon ki ta kanom do chu eng tin nge kan tiang dikha ngai thu tlang tak tiang so kan senior pumoi te ka huwa tun hai national level a shooting a e medal lan la ro pui le maya mero cheng tin nge no pang kha kan train ang ti lam kha kan ngai tu to ni pumoi te choi moi kha kan du lo ni loin no pang kha eng ti kan tiang ti kan du to ni kal zela chu weina hian chi na kan ming kalama pudu at te ka soya judo a chuan gold medalist an cher chu ka mai ro chu ani chu wrestler ania boxer ania judoka ni boka tin nge kan contribute theng ti kha soi ho wila voina chang lo po hian in soi ho wila voina po thing puin pa te pon kan in share to nanga chuna ya chu kan lotlin na kan lom kan celebrate wal hian kan la sa theng sang tok lo ani ti pom ngamin kan kal zel dan tura hian in rot nai siam angu a choi moi na ni ania national games dung ber kan gold medalist te ka khoi loading se dai kon do lam kha ba ku beng lo kan te le do mom le mai amun om te kha an chiang ani ke po kan medal te li kha ka en reng maya hetia kan top chuna va za thang do ne o khati gold medal han la chia kha chu alo mom dan khan dang ani mani ya Mizoram State Sports Council program a choi moi kan tuma taekwondo association te ka mata te khan ding ro ka te a kal lo vek le kha la kwa ke pe chu lo kala hey potential kan nei na sports yo mania ingai to chia u ka du to kan ka chu mani ya mera bai chanu te nen khan in Hyderabad khan hun kan manga ka pia khan a thua anu te ro si Olympic silver medalist in big siamo ka ti dewani ze lo jo ka thi ka ni mizo kan chak ve tho om sia kan thei ve tho ti Jeremy khan langa thian te apo langa masano pan line kan lo identify lawa ta len kha kan va spot lo wangin len no enjoy tir khan har sia chu ni empowering Mizoram sports manga no pang ti tir kan tu chu no pan line eng tin nge kanin zon chuang ti kha kan du tok tak tak tong wen chu him takin mangila in lim thelo na turin ane ka tifin thu ka soi tam ma min ngai thiamula in rotin na kalom pui chewa sarkar in kalom pui chewa department in kalom pui chewa wen na chu celebration day ania kan rotin na lom na ni ania wangin lim takin hung kalome